Mizoten ram ni tla seng lova roreltu kan tih British Lalnu Queen Elizabeth pahnihna vuini kha i han thlir let teh ang. Lalnu Elizabeth khan uitu ngah zir te, a thihna tuar em em tu London khawpuiah mi sang chuang an pungkhawm a ni tih te chu kan hria a. A hmunah kan mit ngeiin hmu lo mah ila tunlai thiamna kaltlangin TV leh YouTube atang tein kan lo thlir a nih kha. Khawvel chuan Queen Elizabeth chu a mang tha ta a, a ram mipuiten hmangaih em em chunga an thlah liam rual hian a chhungkaw tan ngei hian chana nasa tak a va ni dawn em? A vuina inkhawmah khan thil hrang hrang kan thlir ngei anga, chung zingah chuan Lalnu tuchhuan kum sarih mi Princess Charlotte chu a tap kan hmu ang. A unaupa Prince George leh a nu Kate te nen Westminster Abbey hi an thleng rual a, a chhungah hian kum kawmi Lalfapa chu Nevis Suit a inthuam a pa bulah zaiin a hnuk a ulh a ni. Princess Charlotte in a tlereuh inbel awm chhun lunghlu atanga siam brows chu sakawr pheikhawk ri ruang a ni a, hei hi a pi Gangan ti an koh thin. Sakawr ngaina tak hriat rengna leh a thlah nan a inbel a ni. Kum limi Prince Louis erawh a kal lo a, Cathy Nicole, The New Royals lehkhabu ziaktu chuan Charlotte leh George te an inzawmna thuk tak chu ti hian a sawi a, Lalnu kha a unaunu Princess Margaret khan a support reng thin tih kan hriang. Charles pawh chu tiang zelin a unaunu Princess Anne, William pawh hun engemaw chen kha chu Henry-a'n a support reng thin a nih kha. Tunah pawh hian George leh Charlotte-ah pawh hian chu chu kan hmuhin ka hria a ti a ni. American TV thupuangtu Gayle King chuan vui a nih dawn zingah khan an tel ve dawn a ni tih kan hre chauh a. Prince George hi kumkua a ni mek a, la ni thei tur pahnihna a ni a, tunah hian a inbuatsaih mek a ni, a ti. Naupangte chu lirtheiah chuan chuangin an pi Camilla ho chuan an ti ti tih kan hmu thei ang. An hnung chiah a lirthei danga rawn zuitu Meghan leh Sophie te erawh an inbel lo a, an tukverh lam ve ve an hawi a ni. Amaherawhchu chu Meghan hnuk a ulh khan inhnial tam tak awm Windsor unau pahnihte ang lo takin naupang Charlotte hian han enin Duchess hian a lo nuih suk a ni. Kawng zawhnaah khan William chu a uniform nen a salute thei a, Harry erawh a ni lo a ni. Hemi hnu hian Charles chuan Duke of Sussex chu a sipai thuamhnaw te chu ha tura ngenin tawngtaina leh suna hunah chuan a military uniform nen kan hmu ta a nih kha. A vuini khan Harry leh Meghan te chu an inkai tih kan hmu ang. Thil hriat phur awm deuh chu Lalchhungkua inchhutna an rem dan kha a ni a. Engkim mai kha thil thleng hrilhhei thlak awm lo tura ruahmanna tha thei ang bera inbuatsaih a ni a. Chutih rualin Charlotte chu an inkarah thuttir a ni a. Saint George Chapel-ah khan William chuan a unaupa Harry leh Meghan te chu amah aia hmasain an thutna a pantir a ni. Lalnu zan a entir nan Meghan chuan Lalnu in a pek pearl bengbeh chu a beh a. Lalnu kum 92 tlin champa phaka Stella Cartney thawmhnaw a inbel chu a rawng dumin a rawn inbel leh a. Kei chuan Lalnu Thi Dana-in a lo awrh tawh chu a rawn awrh bawk a. Dana unaupa Spencer chuan Lalnu zan a lantir nan cufflinks bearing a rawn bel bawk a. Princess Diana Private Secretary Patrick Jefferson chuan Meghan leh Harry hian Dana thil lo tawn tawh te kha ngun takin an zir chiang a, Lal chhungkua nena an inlei chinna a kaihruai theitu tur thil tam tak a awm ang, a ti a. Dana chanchin thuziaktu Diana Brown chuan thil thleng a awm reng rengin inremsiamna a lo thleng thei a, chu chu he hun hi a ni, a ti a ni. King Charles chuan a mittui tla tur chu Westminster Abbey a dakar khat chhung khan nasa takin a insum a. CBS-a live coverage a nichina kan sawi tak Gill nena thupuangtu Noran Donald chuan a hmelah khan tawrhna nasa tak ka hmu a, a ngui a ni a ti a. Gill chuan he hun atan hian hun rei tak kal ta chang khan a lo inzir tawh a, a inpeih thawkhatin ka hmu a ti a ni. Engkim kha fimkhur taka buatsaih a ni a, Lalnu kuanga assemble te thleng khan. Laltiang te, orb leh Lalukhum te kha Lal chhungkaw entirtu symbol pawimawh tak a ni a. Lalnu kuang atanga maichama dah a nih hnuah khan King Charles pathumna Lal atana lakluh inkhawmah khang te kha kan hmu leh dawn a ni. Lalnu kuang chunga pangpar mawi tak zingah khan kum 1947 thlasik laia an inneih bouquet an phun atanga pangpar lo ṭo chhunzawm ta zel te chu khawi tel a ni nghe nghe a. Charles chuan thuziak tar langin, In loving and devoted memory, Charles R. Tiin Mizo tawngin dah dawn ta ila, a hmangaihna leh a inpekna hriat rengna nen Charles R tiin let ta ila kan let chhuak zo ang emaw? R a dah hi Rex tihna pawh a ni thei a, Latin tawng erawh chuan King, Lal tihna a ni. Twitter lamah chuan he lehkha maimawm lo vak phei chuan sawi zui a hlawh hle a nih kha. A vuina inkhawm rawn khartu he bagpiper kan hmuh hi Lalnu zing tina kai tho thintu a ni a. Minute sawmpanga chhung tuk tin Lalnu tukverh ah a ham thin a, a thih dawn zing pawh khan Balmoral ah khan amah ngei hian a ham a ni. Tluk leh ding awn li point pakhat chuangin khawvel pumpuiah a vuina kha en anga chhut a ni a. Kum tam tak te chu khawlaiah an intler a, ram hrang hranga lal ber nina chelhtu Head of State mi zanga chuang mikhual an ni a, chung zingah chuan Emperor of Japan te, US President Biden te an ni a, an ni tih loh chu heng ram hruaitu lu te hi bus ah auhaw phurh an ni a, chutiang khawp chuan venhimna pawh tih khauh a ni. Lei hnuaia Lalnu kuang chhuk thla riai riai kha kan hmu ang a, tah khan a hmangaih em em kum 73 chuang atana awm reng a pasal Duke of Edinburgh kuang pawh kha zal a ni a, Lalnu thih hma chu a kuang chuan lo hmuakin tichuan an pahnih hian phum dun an ni ta a, an kiangah chuan Queen Elizabeth ii nu leh pa King George parukna leh a nu Queen Elizabeth te an awm bawk a ni. Lalnu kuangin Windsor Castle a thlen dawn hnaih khan thlalak lungchhia thlak tak kan hmu a. A sakawr duat taka a enkawl a chuan fo na sakawr leh a enkawltu a pu chuan an pi kuang chu an zawn a lo thlenin lu lo buin kumkhua atan an mang tha dun a. A Corgis ui duh em em Sandy leh Mick te pawh chu Prince William-a'n mipuite zawhna changin tha taka enkawl an nih tur thu a sawi a ni.